Ramria Assam leh Mizoram inepna chu a sosang ta hle a. Saiha pui V-ah engtik lai pawha silai puak thei reng niin a chhehvel khua te pawh che nghal thei turin an ralthuam neih ang ang nen an inkau reng tawh a ni. Mizo IR Police te pawh inkap nghal thei turin an inring vek tawh a, ṭanhmun siamin trench an lai a, an inphenna atan lei an chhung pawng a, bunker siamin sniper rifle leh LMG te nen an inchhawp vek a, Assam aṭanga Mizoram lama luhna khan zawng zawngah duty indah vek a ni bawk. Vawiin chawhnu khan Vairengte Joint VC chuan hnam hnatlangpui kovin ram chhuak zawng zawng pawh in lama haw vek turin an inti. Vairengte VC one chuan October ni 17 zana Vaiho nena an inkhuai nuaina in 70 hal a nihna hmunah ṭanhmun an siam a, a bak Vairengte VC two, three leh four te chu Saihapui V-ah an chhuk thung a ni. Vairengte atang hian mipa tawh phawt chu hnatlang tura chhuak vek tura tih niin bawng tuthlawh, suah dur leh buara te ken tur a ni a, buara nei te chu pasal tha feh chhuak tur te ken tir tura ngen niin Assam nena an inkah palh thut a, Mizoram IR te awmna tur siam tur a nih thu an inhrilh. Ralthuam an neih ang ang feh chhuahpui tura an intih bakah an ralthuam te man mai theih tura tuai hnum turin an inchah bawk a ni. Saiha pui V-a awm te chuan Vaiho lakah chhete pawha an tawlh ngai loh tur thu leh eng pawh hmachhawn thei tura an inpeih thu an sawi a. Vawiina hnatlang te hian IR te ṭanhmun tur hrang hrang an siampui a, lang thei leh lang thei lo laiah Mizoram chhan turin Police te chu ralthuam famkim nen an inzar pharh vek tawh a ni. Ramri a hnatlang te zinga ṭhenkhat chuan civil miin an thawh chhuahpui silai hi 10,000 chuang a nih thu sawiin heng zinga ṭhenkhat hi tualchher a ni a, a mu tam zawk an mamawh tih an sawi. Silai thawh chhuahpui tur nei lo te pawhin chempui leh sairawkherh thlengin an feh chhuahpui a ni. Engvangin nge buaina a awm thar leh tak? Nimin chhun dar 12 vel khan Assam Additional DG chuan Saiha pui V-a Mizoram IR duty te chu tham lo taka vauin an duty na hmun atanga darkar 24 chhunga inthiar chhuak vek tura hriat tirin an inthiar chhuak lo a nih chuan Mizoram Police zawng zawng let li a tam sipai hruaiin a phin darh vek tur thu leh Mizoram chak khai lak luhna zawng zawng an dan chah vek tur thu a hrilh a. A vau hnu lawk chawhnu dar khat velah Saiha pui V hi chhuah sanin a hnu lawkah Lailapur lamah pheiin Mizoram chak khai lak luhna kawngpui National Highway chu dan chah a ni zui ta a ni. Assam Police hotu ADG pakhat Saiha pui tlawhtu hian Mizoram IR te chu darkar 24 chhunga ramri atanga inhnuk kir vek tura ti satliah mai lovin Mizoram Police te duty na bul zela Mizoram Police duty let li zel Assam Police an dah ve tur thu leh inka an inpeih reng thu te a sawi a. Hei vang hian Mizoram IR hotu te chuan ramri a duty zawng zawng inralring turin an hriat tir nghal bawk a ni. Assam lam hian ramri hmun hrang hrangah police an rawn dah nghal bawk a, hetiang hi thil awm dan a nih tak avangin ramri a IR duty na hmun hrang hranga awm te chu che nghal thei turin inralrin tir vek an ni tawh a ni. Nimin khan Zophai Muslim Mosque bula Mizoram IR duty te sawn chhuah an ngiat avangin Zophai piah Hailakandi lamin Mizoram a bungraw lut tur an lo dang a, Saiha pui V-a Mizoram IR duty te sawn chhuah an nih theih nan Lailapurah kawng an dang bawk a ni. Lailapur kawngpui dangtu te hi tute nge tih a chiang mai lova, Lailapur lam mite chuan Dawlai OC in motor a dang an ti a, Dawlai OC in Lailapur lamin an dang a ti ve thung. Mizoram luhka pahnih dan a nih lai hian Phaisen bula Dawlchhawra lamin kawngpui lai chhia a an hung hmiah pawh tih chhiat a la ni lo bawk a ni. Kawng dan a nih avang hian nimin chawhnu atang khan Mizoramah lirthei a rawn lut lova, nizan khan Mizoram motor tam tak chu an sahimna zawngin Silchar Mizoram House compound-ah an lut khawm a, thil duhawm lo thleng a awm rih lo. Bairabi lam atanga Mizoram luhna Garmura-ah ramri a Mizoram IR duty te hnuh kir ngiatin kawngpui dan pin a ni bawk a. Assam atanga Mizoram a lut tur lirthei dan a nih avang hian Mizoram lam atanga Assam a lut tur lirthei te pawh Vairengte leh Bairabi-ah dan an ni ve bawk. Lirthei dan a nih chhan hi Mizoram motor te him taka an chhuah theih nan tih a ni. Nimin thil thleng avang hian Kolasib DC chuan thu chhuah siam nghalin Mizoram leh Assam inrina Lailapur leh a chheh vela misual thenkhatin Mizoram pan lirthei an dan chungchangah he buaina hi Mizo leh hnam dang inkar thil ni lovin Mizo te leh Lailapur khaw mi thenkhat te inkar a ni a, Mizo leh Vai tih emaw Mizo leh hnam dang tih ang zawnga ngaih tur a ni lo. Mizoram a ni tin mamawh leh bungraw phur lut tu te hi Lailapur leh a chheh vel mi te ni lovin state dang hmun hla tak tak atanga lo kal te an ni a. Tuman an chungah harsatna siam sak lovin duat taka lo enkawl zawk ni se, anmahni kan tanpui kher lo a nih pawhin harsatna siam sak zawngin tumah khawsa lo tur leh heng driver Mizorama bungraw phur luttute tiralṭi zawng leh an chet vel tinuam lo zawnga ṭawng leh chet thawh lo turin mipuite a ngen a ni. Nimin la la khan mzp pawhin thuchhuah siamin, Tunlaia ramri avanga buaina awm mek kaihhnawih a, Assam atanga Mizorama lirthei lut tur dang zawnga Lailapur, Medili leh Garmura lama hmalakna a awm mek chu mzp chuan a ngai thu takin thinur thlak an tih thu an sawi. Mzp chuan sorkar thuneituten ramri ngai pawimawh a, ramri a police an dah hi lawmawm an ti a, thlamuanthlak pawh an tih thu sawiin, Kan pi pute atanga kan ram thui tak kan chan tawh pawh engtin nge kan neih let leh thei ang tih ngaihtuah a nih mek laia Assam-a dan lova lut Bangladesh mi leh sa ten an duh hun huna kawng an dang leh Mizoram hi an sum lak luhna hnar pawimawh a nih hai der a, Mizoram chhunga kan sipai awmte hnuk dawk tura hma an la ve ringawt hi an tih loh tawp tur a ni, an ti a. Ramri hrula buaina a awm apiang a, Mizo mipuite hrek zawnga hma la thuai thuai thin te hian lo hria se, kan thenawm Tripura, Manipur leh Myanmar atangin bungraw lak luh mai hi Mizoram sorkar hruaitute leh mipuite duh dan a ni tih lo hria se kan duh a. Mizo mipui hrek zawnga hma an la la fo a nih chuan sorkar hotuten an lo sawi tawh angin ei leh bar chawk luhna kawng dang ngaihtuah nghal zel tawh turin Mizoram sorkar hruaitute pawh kan ngen nghal bawk a. Kawng dangtute hi anmahni leh anmahni an intihbuai nghak chhuak zawk turin mzp chuan sorkar thuneitute a ngen tih an tarlang bawk a ni. Kawng dan pin chungchangah hian Kolasib SP chuan Cachar SP phone a biain thil awm dan a zawt a. Cachar SP hian kawng an dan chhan leh tute dan nge tih an la sawi theih mai loh thu hrilhin kan lo enfiah ange tiin a chhang a ni. Ramri buaina kal zelah hian vawiin chawhnu khan Mizoram sorkar thuneitute pawhin meeting hmanhmawh an ko va, an thutlukna hriat hman a ni ta rih lo. Assam ADG hian Mizoram IR te hi Saihapui atanga chhuak turin ti mah se, chhuah chu sawi loh an inbun nghet zual sava, darkar 24 chhunga an chhuah lova phindara votu te hi he thu buatsaih lai thleng hi chuan an la rawn lang ta lo va ni. I ram tan enge i tih ve dawn le? Chutah chuan kan ramri chungchangah tunah hian kan thenawm state ten kan police te inhnuk kir turin darkar 24 hun an pe a, hun tiam ral hma inhnuk kir lo chuan kan inkap ang an tih vangin tunah hian Saihapui V-ah leh kawngthar auto stand thanga kan Sipai duty te an inralring hle tawh a, chumi pui tur chuan banker khur te leh lei chhun te a ngaih avangin tunah hian khawtlang hnatlang pawimawh tak mai koh a ni e. Dar hnih leh a chanve ah hian kim tur a ni. Ina awm zawng zawng lo mu zang te pawh kan awm nih chuan lo tho chhuak ila, ram lama lo kal te pawh inchah haw ila, hnatlang pawimawh tak mai koh a ni e. Hnatlang tur te hian mahni tui in tur leh chem leh bawng thlawh chhuah dur leh cement bag, buara bag, Chini bag kan nei ang ang chi, lei thun theihna tur ang chi ken chhuah tel bawk tur a ni e. A bak a dang hi kan VC lampang ten an ngaihtuah dawn bawk a ni. Kalna tur motor pawh ngaihtuah a ni dawn bawk a, mahni motor nei ang angin ken bawk tur a ni. VC one lampang te. Kawngthar auto stand thangah kan police te kan hun khawhna tur siampui a ngaih vangin hnatlang pawimawh tak mai koh a ni. VC2 leh VC3 leh VC4 lampang ten Saihapui V lama kan ram hria kan police te an pui dawn bawk a ni. Heti lai VLTF information ah hian thawhkhawm turin khawtlang mipuite kan ngen cheu ni. Tunah hian thu kan hriat danin Assam lamin darkar 24 ral hma in awmna hmun in chhuahsan lo chuan kan inkap ang an rawn ti a. Inkap thei dinhmunah kan ding a, chuta kan sipaite ṭanhmun siamna tur chuan Khawtlang hnatang chen khur lai leh leivung te bag a dah a, chutianga ṭanhmun siamna atan chuan kan mamawh a, chutiang ang nei zawng zawng te chuan ui lovin heti lai VLTF duty na hmunah hian rawn thawh chhuahpui turin kan ngen cheu a ni. Tin, thalai te a thei thei bawng tuthawh leh suah dur chem emaw kan nei remchan te thawh chhuahpui turin kan inngen bawk a ni.